tun tuma chuan in sak lam kan hoi anga biak in ani a hei hi biak in te pawh kan khawih thei a Mizoram hmun hrang hrangah kauh theih kan ni a JMDF te tichuan biak in cement uak mai ni lovin ceiling te pawh ni sela kan siam sak ngal thei bawk a midang kauh buai ngai lovin keimahnin kan hma thei vek ani a electric wiring nen rawng hnawih nen midang mistri dang te khatiang chi kauh ngai lo le ngaihtuah buai ngai lovin keimahnin a bul atanga tawp thlengin kan complete thei ani i duh ve nih chuan JMDF te phone number kan dah hian min rawn be thin dawn ania ceiling pawh ni se mawi takin kan design sak thei bawk a biakin a lan dan te pawh ni se mawi takin kan tih sak thei ani hei hi tunah hian mimal in mizo tawng takin tuidawn kan tih ang chi katar kan tih ang chi kha an chhung mek ani a mimal in pawh ni se a neitu te duh dan angin mawi tak leh tha takin kan khawih sak thei reng ani i duh ve nih chuan kan sawi tawh ang khanin phone number kan tar lanah hianin min rawn be thin dawn ania a bul atanga tawp thlengin kan tih sak kan khawih sak thei vek ani mawi takin leh tha taka tih sak zel hi kan duh a chhung chei te pawh ni se partition zawng zawng pawh kan khawih thei ani tin chhuat bel floor tile kan tih ang chi te glass tile kan tih ang chi te pawh ni sela vaiin kan khawih thei a kan bel thei vek ani